le in vain chibai le ve kule thingtlang khodreu te maya chuan Hmeichhe naupang pakhat asinai hi a uma arual buidang haute chu ingkom khomin an samte anin phiar saka thengkha chu thleng hnuaya te anlam ho thina luya te kalin anin chu ho thim boka asinai ero chu kohar takin tu ma po kom velavin hamal takin a thina ni asina I kumjuk milek alani lain anu chu an kho then uma sangha te zwar tura kal turin lungleng tre te maya chuan a chuanga vanduai thak tak main lunglenga chuan che chualin luya chuan aboral ta a pasal le avanu kumjuk milek asinai te chu aboral san ta ni sinai le apa chu anina chuang kho har takin an cheng duna asinai pa chuan anu pui boral chu atwar thiam lo ema alungai na le akho harna te chu tire tumin na sa takin zu a inta har phim lai reng ani ngai tolawa asinai nen chuan rethei takin anom thina afanuta na eitur ngai twa taknial po chu ati thei tolawani adin munin azir lo ema wang chuan asinai chu kumruk milek lani ma se inchunga ti tur tulang ang te chu ama chuan ati ve mop mai thina luya tui choi tur te nakala apa ero chuan zu a in ringota afanutan chuan engma ti atum lawa zoom geng chungin kholaya te chuan akal pai tuang mai thina mi te po chuan an rizat vek tua khongai en pon an en thei to lawa anun dan na zelo ema wang chuan mi te chuan fiam thothonan le nui za siam nan an mangmai mai to ni aba chuan ngai sakmi alo ma se asinai chuan ama mangai em tu anu nu api chu anei ve thawa asinai din hon chia chu asya chian ema wang chuan api chuan asinai chu akhongai thin hle maya e siam dan te fin na tele thel chi sang te asinai chu mi pui tling ani thena turin azir tir fo thina ni asinai pipo chu pitar rethei tang mai ani ve thawa khodai fema a intrep de maya chuan ama te chau chuan a chenga asinai chu akhwa a har changa piangin api na chuan akal thina api pindana chuan dokan trep de mai chunga dar thlang ke to hi a oma chu dar thlang chu asinai pipo apiang ma dai to mi to ni in an chung kwa chuan anin ro chung zel thina amero chu dar thlang chu an chi anga an ngai wang chuan tu ma chuan an khoin an ngai lem lawa asinai ero chu mithel ching mi le thil sha chian du mi tang maya ani wang chuan abi sha lo hlanin dar thlang ma chuan alo thureng thina dar thlang chu a thlir le reng mai thina thil engimoni nga ne ni tak main a en reng thina ni chu abi po chuan alo she ve vek thawa ma se asinai chu engma azut ngai lem lawa zangkhati ro chu an bi tuwa thingkung hnuaya an thudun lain abi chuan asinai hna chuan asina dar thalang kha I en reng thin ti ka siani khata khan thil mu inei thinem ti in azota asinai po chuan alo zem du lem lawa abi hna chuan o kapi kanu po ka mu thina achang chuang ke ma le ke ma po hi kai mu ve bok thina ma se tu na kalandan ang hin lawin ka upan te hnu mel ang kalong mu thina ni ti in api chu asila api chu alo nei da varvara asina hna chuan asina ka tunu do tak he dar thalang hi dar thalang naran mai anilawa kumtam ta kan chung kwa in kan lo in ro chun to thil ani kan ngai hlu em bokani he dar thalang hian ikong tur ala ko munge dong che ni ti in alo shila api tu soi chu asina chuan che thiam chia lem lo ma se api chuan do da soi lawang ti chu aringa zanti nin na ti a thozo vele dar thalang ma chuan thu in dar thalang a thil lo lang te chu a thlir thina achang chuan anu mu in anu chuan alo nui var mai thina engni mo chang chuan ama mel te po mu in chauka e tura lo siam lai te ai mu ve fo thim boka anung lama chuan me che pani in thin rim mel daka an lo en lai te a hotel boka ma se asinai chuan chung thil zong chu a zia a she chuang lawani asina I hmanga em tu chun api bo chu na sa takin adam lo vele taklan maya
nim dam doi chiam thiam ti po in an thei do ba an in kon hnuah po chuan ma a chuan thei reng lova asinai chu abi kyanga chuan renga abi chuan kalsan mayang ti a hlawa a kalsan ngam reng lova ni abi po chuan anana chu atwar chuak zodonin ain shetalova chu wangin chaw tak chungin alo tho chuak shama asinai ne na chuan asina ka thu sei tur hingun dewin lo ngai thlang che dar thlang kha uluk dewin lo wong thala lo ti bo reng chuang che kan ina hian kang mai lo chuak po ni se chumi tang po chuan lak chua sham itum donia dar thlang hian itang kung ala ko mu don che ni ti in alo shila asinai chuan ngayin thalel hle ma che abi chuan anana chu atwar chuak zo talawa aboral tange a asinai chu akal san tani abi le zel po in a hankal san vele tamai chu asinai chuan shia thiam har sa ti in atwar thiam lo hle maya apa ero chuan engatan ma angai lem lo ni in alanga zu a in thluk jenga asinai pi po chu zaum taka han phum po atum chuang lem lawani jangkha chu asina in chawka e tur asiam mek la chuan ponama chuan apa le midang anti ti la hi ashita a pona chuan avakal chuak wata apa nena chuan kapa anni hi tu te nge ni ti in azota apa chuan asina nang hi kata ini a dona ero chuan anni ta hi ini ve do thum dona ni ti in alo shila athusha chuan asina chu achong ema ma se engma asoingam chuang lawa apa chuan kel pani le basha tam nen asinai chu chungmi te na chuan alo thleng ringot mayani apa na chuan chap chungin chutiang thel chu tilo turin angena ma se apa chuan engatan ma alo ngai lawa asinai po chuan apa chuan ril ru thlak don chuang lawani ti shethiamin lungai takin inchunga chuan avaluta abi inan hochia dar thlang ke chu puana tuamin apum chuaka ti chuan chumi te chu lung chedak le rilu shom em chungin azui ve ta nak mayani ama le tu te chuan asinai chu an thenom khwa chuan an shuaya chuda chuan wa nei tu papakhat sapo ne na chuan an shal chung vele ta a ama chu palian tak mai ni in achak em boka awotela chu athum cheng deu chur mai boka asinai chuan ane lovin athi deu hle maya ma se adin hona chang chuan du thlan tu dang engma ane chuang lawa chu wangin lung oi takin chu ina chuan chhiahllawh na thokin a cheng ve ta ni suko chuan papa pathum aneya an pathum chuan mithachia le midang te hnoi chhia ching tang maya anni a an mi ja chu a thalo ema a chan chu annu chu an chun tlam wang ani a annu palomai chu miril ru thalo le nun rong tang maya ani a asinai po chu afa ti ang rual velek chu ni ma se laina na reng ani lawa ran ang leka angaya alo churna sa in alo ti du da em nga ringot mai ni jingkara ma taka athawa luya tui choi turina kala a ho vele in chung le 12 vel ti a phian faya chumi nuwa chuan e tur te chiam le thina palomai chuan adim lo ani mai lawa a churna sa in ran ang mai in a in kola a chunga chuan anun rong em mai ani anun dan chu shom hle ma se asinai chu aphun noi ngai reng lawa lungai mel po apu ngai lawa ati turang ang te chu ati mai thina zana ati tu tulang zong ti ati zo vek nu in dar thalang ke kha akeng chuaka chuda chuan a mel lo lan hon chu alo ngak taran mai thina abe si ange chuan a mel chu ron lang le ta a dar thalang ke a chuan chauka moi le ro pui em mai rang ka chaka che moya e rong lo bo lai te a in muta a anung lama chuan Hmeichhe pani in nge mel tang le hwan mel taka an lo thlir lai bo chu a mutel le boka chu awm zia la shelem lo ma se a chunga chuan thil engmoni ala thlen nge don ti chu a ring thiam ve thawani dar thalang ke a in la chuan ama nge yin chauka a e tur tui mel tak dang dai tak mai asiam lai te chu a mu thina chung e tur a siam na man ruwa a mu the ang te chu la khomin ama chuan chu tiang ang tak chuan e tur chu a han siam ve chin ta a
akut mang chau chuan eitur chu a siam lova a rilru chung chung nen chuan siama a siam zo nuwa chuan plate a chuakin apu sako chu avapeta a sako chuan alo ngala tuya ti ta em maya asina tena chuan asina ikut khan mal somna adong ani I eitur siamang em eitur tui hi englai ma inkal engai lo reng ti in alo fak chula apu in nasataka alo fakawang chuan asinai po chu aphur thar hle maya ti chuan dar thalang kia aman eitur siam lai te chu zanti nin ai en zela manruwa amwang ang te chu la khom vele zelin chauka chuan eitur chu asiam vele ta thina atui thei ema chu wangin apu sako po chu alaga chuan athachu hle maya asinai chu ha takun achor to ngai lawa nidanga ani phangai reng lo eitur tui tak mai asina in jing le lai tina asiam sak je lawang chuan asinai chu huana ha takana athopo aphal to lawa chauka a eitur siama omdeu chu to turin ashil ta je nani chuti tak maya sako a asinai laka athada mai chu an thenoma mi te hopo chuan mak an lo titlang hle hloma asina in eitur tui tak asiam sak thina ti ti chu an lo she be chi lawa chu wang chuan enga tinge sako hian a chhiahllawh nula hi adwa tak em mai le ti ten an lo soi sep thina tuna chuan sako a chau mai po chu ni to lovin a fapa te pathum mi tha chiale asane laka swathiam em thin te po chu asinai laka chuan an nem tlang hle to hloma asina in eitur siam lai te chuan akianga chuan lo thu in fiam thu te an lo thoa asinai tan thing te an lo lang saka atui del tu te an lo lang saka asinai chu an pui ve ta reng maya achan chu asinai chuan an tan eitur tui tak asiam sak le don ti sha in asinai laka an lom na chu lo lan tir ve an tum zel to ni amai ro chu an nu ber palomai chuan afale apasal ten asinai eitur siam tui antibik em mai le asinai an ngai sang te em mai chu alo ngai thei ozong lo maya athin rim chu alo in sho sareng mai thina lai kha chu asina in eitur siam lai mi pano pang pathum ten an lo kil thop lai chu palomai chuan va mu fu le in athin rim chu an sum zo talawa an kya chuan avakala asinai na chuan hey nangkha ka chung kwa hi min ruk sak itum tin em ni ti in a ang ta tun tu na asinai chuan makati in angai na ashalo hle maya nilau kapi thil enge monisha chual in ni ka ringani ti in onem dam tapin alo changa palomai chuan khatin poisoi lam ang mai in ti fel der vel te chu karilu hi in he thengai chuang lawang nang hian ka pasal le ka fapa te pathum hi ibum a zo vek tu ni an vai hian izuna an wai zo to chu ni hi thil dang reng an ngai twa thei to lawa ka eitur siam te chu tui po an ti to lawa ni chu wangin nang hi kan chhiahllawh mai in yangin ka du huna ka hnu chuak thei che zan na nge hian in chunga tang hian chuang nga lang che ati ta tun tu na asinai chuan engma a chui ngam to lawa chu ina tanga a chwale chuang khoilangi apan don po a shelawa lungai taka alo umla chuan sako chu alenga ron honga anupuin asina ya hna chuak ani ti a hanja chuan anupui chu adang tangal wata he in he kan zawaya kan in yangin asina in po hi ani ve to ni chu wang chuan idu huna in no chwa thei ani to love hetiang thili achunga ti tum le ngai to chuang che ati ta a palumai chuan engma asoi lawa ma se alung oi lo hle ni ti chu han mai po chuan asya theya engtika emo asinai chu an na tang chuan la no chwa thau chu ala tum thlatani ni kha chu lal ina tangin lal thukeng tu papa khathi alo kala khola ya chuan thupoi mo tam mai arun puang chuak ta a kan lalin lal ina chauka a eitur siam tu ten ane siam te hi aning to lu tuka chu wang chuan eitur dang lam ala engai lo thil a e cha kani lal tui ti zong tak e siam tu chu lalin lo man ro pui tam mai a be do na ni ti in arun puang ta a chu thu chu sako bo chuan lo she ve in thil engemoni angai twa chuak ta a chumi tuk jinga chuan jin chuak turin an siama asinai po chu lo in siam ve turin a shil boka anu pui palumai hna chuan khopuya akal do na ni ti in a shila
palumai chuan ma se engwangin mo enge ti tuma ti in alo zota sako chuan asinai hi lal ina ka kalpui do na ni ti in anupui chu ashila asinai chu anin chunga to lo tura adu wanga chu tiang thil chu ti tuma anilawa amero chu anupui palumai e miru chalo le nunrong tamai chuan engti ka emo asinai chu no chwale nge tum do na ni ti asia da wangin asinai chu aven him thedan kong chuna ngain lal ina shwai mai chu atumani apu sakoa alaka angil nei ta ke mawang chuan asinai chuan makati in alum hle boka mitui la chungin sako hena chuan lom thu asoi molmola sako bo chuan mangai taka asinai chu lo kwale tin engtika ma atha thlam ngai to don lo thu te asila asinai chu an chhiahhlawh turata na an leini ma se anin chunga lo china afa pa the mi zia nasataka athajunga alo in thlak danglam ta ka wangte antan e tur dui tak tak mai asiam thina wangte le na tho tur eng thila po ni se phun noi lawa chanu ngai taka atho je la wangte chuan asinai chunga chuan alum ema tuna chuan chhiahhlawh angin a en do lawa ama fanu ang maya angai tuwa alai natin angai na to bokani lal in lampana angkal chuak tu chu sako fa pa pathum te chuan lungai takin an lo thlir renga anni bo chuan asinai chu tuna chuan an unam nu ang maya ngain an lo ngai na ve to maya chu wangin an na changa akal chuak tu chu an uin she uma an lo ti hle maya asinai hena chuan ngai suina tan an mani siam nge thing hmanga siam fian le thil dang engemoni ammo tura an rin te chu an peta a asinai chuan mitui la chungin lom takin alo la a engtika emo an tan thil alo thun le ve nei tur thu te atiam ve ta bokani lal in an thlen ve le sako chu lal muturin akal ta a lal hena chuan lal ber chauka thuk tur e chiam thiam tak e jong ni ti kalau shia a itan thil pek special tak mai karun ken sak che ni le ro dai ma le hoi hom tak e chiam thiam chung chuang tak mai in hena hiang karun shwai do na ni ti in ashil ta a lal chuan sako hena chuan i le ro lon shwai chu chauka a walu che kan janja tur te min ba chiam sak ro che ti in alo shila ti chuan asinai chu chauka lampan chuan kelo min zak tak le lau thong deu tak chungin akal ta a chauka a han lo chuan alo ro puin alo zau maya chauka chir tun tuna te chuan silver ma siam man ruwa chi sang te moi takin alo in jam tha ta engki mai chu makati in mu no ma ati hle maya ma se ala tun ngai lo thil ani ve ka wang chuan azamin a hupur ruviau bokani chauka e chiam tu chinga an ho tu ber chuan asinai chu ding mai lo tu le e tu te chu siam halwa turin alo shila asinai chuan uluk emin e tu chu an siam janta a aput mai in asiam lawa arilu jong nen e chiam na chu athoka arim te chu atuin e hlan a ngal hlelom hlia mai ani lai lo ni chuan lal chung kwa te janria tan asina in e tu tui tak asiam te chu dokana chuan an va chop chuak ta a lalle anupui le afanu le ani khwal te chuan an han e tran ta a e masa pia mai chuan enun le ngal an cha ka ati ra chuan sui mai tur po an shelawa chu tiang ang taka e tur tui le danglam chu tu ma chuan an le ngai reng lawa an mi khwal te ngei po chu mak thi in angka hau mai hloma abi takin lal fanu chu angoi hle thei talawa anu ne na chuan heng e tur tui tak hi tu siam nge ni awa han tang da ve ti in azo ta sara ano chuan an e siam tu thar asinai e siam ani ti han re chuan lal fanu chuan asinai chu mu hlan angak lel ta hle mai ani chumi zana la chuan lal fanu chu asinai moturin asinai kyanga chuan awakala e tur tui tak asiam sakawang chuan lom thu ashila asinai e amarwal puive le ron mel thale dum tang mai e tur siam thiam an ina alo cheng ve ta chu lom oma ti jati ashil tel ngal bokani lalle lanu po chuan asinai chu atange mu ve an du wang chuan an pindana chuan angkau luta mami iming min hanshil te
an lo tia asinai chuan zakle in thlashung takin asina ikani e ti in alo changa lal chuan ole asina voina chang hian lal ina hian chauka a asiam tu ber eni to don ani itan pindan nuam tak mai bo kan bua sei sakang che ti in ashilta a asinai chuan makati in alum ema chutiang thil achunga thlen chu alo ring pha ngai lawani ti chuan chumi zana chuan lalten upa in atana pindan tur an lo bua sei a chuan asinai chu ama khungne a chuan hadam takin amu veta a adar thlang ke chu la chuakin uluk takin a han thlir le ta a dar thlang ke chuan e tur ala chiam ngai reng lo man ruwa pu ala man ngai lo thil ti alo sha tir le zelani chutiang an chuan asinai chu la chung kwa ti dana e chiam tu ber chu alo ni ta a e chiam piang mai chu la chung kwa chuan tui an ti em zela chu ba ka mi je thatang mai ane boka wang chuan lal in chunga alo ve chuan lal in chu atinwam thar em boka lal no chuan ami khwal a mo piang te hena an e siam tu in e siam thiam ja chuna satakin ashil china lal po in an chung ko dana e tura siam samai ba ka lal ina ruai ro pui bua sai ane changa piangin asinai nge chu e siam zel tur chuan ashila asinai po chuan lal thupek chu zomin ruai tan po chuan e tur tui tak tak te asiam zelani lal fanu po chuan asinai chu angai na in angai sang hle boka a in cheidon reng te chuan chawpa chuan aruka valutin asinai hena kakor fual hak le ka beng be hi a in remem kala lukhum le ka thi hi a in remem ti ten ama chu avaron thina asinai chuan a in mil tur a in me tur tak te alo soipu in thuron alo be thina ni amero chu lal in chunga nge chuan asina i lo ngai na ve reng lo tu mi pahni an lo ve reng thawa an ni chu chawka an na thok tu ve thau ni in asina i mi zong te ngai na ron alo ni ta ka wang chuan an lom lova asina chu ani chi ka lal ina alo kal na la re lo te lul ve nin chhiahllawh nu la ni ve mai thing kha lal in chawka a asiam tu ber alo ni to a chu mai bo chu ani lova lal in chunga mi zong te ngai na ron ani bok si veng tu sipai chen po in za takin an en vek mai chu ni hi kan khup to lo hle ni ti in an lung oi lo thu an in shil ton reng maya asinai chu noksak an ti ta ge ma wang chuan achunga chuan thil thalo engemoni ti tumin ruwa manna an siam dun ta ni chawka e siam tu chinga e siam how to know ber madam tina chuan asinai chu angai sang ema nikha chu asinai hena chuan asina lal in chawka hiang kumsom ni panga lai mai na thoking kala ve tu ni ma se lal le lal nu hian ka e tur siam ti hi min la fak sak ngai mi alawa nang ero chu relo te chau ila thok chungin lal le lal nu hian e tur siam hi an ngai na in an fak reng mai che ni hi khongai takin e tur siam dan ti hi min shil vela min jer tir ve te thi in angen ta a asinai chu ma ni khachia lo le mi in ngai rum tang mai ani ange chuan e siam ho tu nu ne na chuan ole te reng mai ka shil nge yang che ti in asoi ta a chuti la chuan asina i chik em tu chhiahllawh nu la pani chuan lo thlir ve rengin an e chik na chu azuala an lo thin rim le em ringotani lal ina chuan lal fanu kumsom pajana pian cham ro pui takin an lom do na nasa takin anim bua sei mup pa e siam tu te po chuan lo pung khom hau ti tan e tur tui tang mai siam turin nasa takin an lo in bua sei tlanga asinai le e siam hau tu ber madam ti nai te an thopui dang ti hau chuan uluk takin ruai mi tur e tur chu an siam hau ta a nilengin an siama tlai taka an thok zau chawa asinai po chu chau tak chungin apin dan lampanin akal ta a khuma chuan amu a ma se amu thil ma in dar thlang ke chula chuakin chuta chuan atana thilpui mo tak mole in be sein uluk takin a han en le ta wanga atira chuan en thil ma alo lang lawa ma se re lo te a chuan ama nge in chawka e tur asiam la chu a in mole ta a anung lama chuan chhiahllawh nu la pani in ama chu nge mel taka an lo thlir la chu a hotel boka akal sun lok lanin chung nu la pani chuan e tur an siam sa a
thil engemaw an phul lai hi a hmu zui le ta boka an pahnih chuan tifu in ti taka han nui velin an hmel atang chuan thil hralh tak an ti nge ani ti chu a hriat thei ani a thil hmu chuan a sinai chu a thawngin a ngai a tha thei ta ngang lawa ti chuan a zanin madam ti nai pindan lampan chuan manhmo takin a tlan ta a madam ti nai hena chuan madam chauka chuan thil diklo engemawni a thleng don tlatin ka hria ni ti in a soita a madam ti nai po chuan a sinai chu amirin chung tak ane wangin a thu choite chu a lo ring hlel lawa ti chuan veng tu pakhat an hruaya chauka lam chu an panta a chauka chira thil da khomna chuan mi ti an lo kan hun chu changin ngoi rengin an lo ding taran mai ani rebu an nga ma chuan ke pen thom hi an reta a chauka chuan nula pahnih kulai le dainai chu thom dim takin an lo luta lal inami zung te chu an mu hil vek tu anga ngain an mani lo in thareng tu an omani ti chu an reng lawa asina in ha ema nilenga e tur uluk taka asiama chuan chi tam mai chu an phulta a tu man an thil ti chu an chilawa ngaya tifu in ti ema anumla chuan veng tu chu an bula chuan vakalin avaman ta chata lalma a an hruai ta ni nula pahnih ten an thil ti wang chuan lal chu a thena rimin alung oi lo tak zeta chu wangin nula pahnih te chu e tura chi tam tak an phul nge mai chu awa chuan e zo vek turin thu a peta a an e zo hnu in tan ina a khung tir zui ta bokani chupitu chinga chuan asinai le e siam tu dang te chu jim kan ma taka an thowa kwa po alawar ma in chauka chuan lutin e tur chu an siam thale ta a chumini chu lalfan pian cham an lom ni tur chu ani to wang chuan e tur te chu an pe fil man lawang ti an hlawa nula pahnih swal tak mai te wang chuan e tur tam tak an siam thatle alo ngai pha ta ni chumini a chuan an mi som tam tak te nen chuan ruai chu an han kil ho ta a asinai e tur siam chu tui an ti hlom awang chuan an mi khwal ho chuan lal hna an e tur siam tu chu na sa takin an fakta a lalpo chuan nuam ti in alo in chuan pha ve viawa ti chuan ruai te angkil zo hnu in asinai chu a kauta a asina vo ina tang chuan e siam tu mai ini to don lawa chauka a e siam tu jing how to bear ini to don ani ti in din mun sang zo ka a hlan kai thu a shilta a lalfanu po chuan asinai chu lo lom puin lim takin alakwa nga chuk chuka madam ti na i chauka a e siam how to bear ni na chelmek tu po chuan asinai chu alo lom pui hle maya alom pui der anilawa athil lung takin asinai chu alom pui tak setani chumitu ga chuan asinai chu lalnu kyanga chuan avakala amma chuan kunin chibai hanbuk ma chapota ti chuan lalnu hena chuan lalnu za khongai takin huang tawle in thlashung lutuk lawa min lo ngai lo sham la in hena hian thil engemaw ngen du che kanai ani atita a lalnu chuan enge ni han choi ta che ti in alo chota asinai chuan papakhat sakoa afa angmaya mangai taka min engkol tu a uma amale afa ba te tan garden voi khat e tur wa thon thin ka duni khongai in chu chu min rem ti saksham ta che atita a atira chuan lalnu chuan engma asoi lawa angoi wang hnu in aron nui chuak ta warwara asinai hena chuan ole asena ti reng mai edu danang chuan ni ro che alo ti veta a ti chuan chumini tang chuan garden voi khat asinai chuan ama mangai taka lo engkol tu sakoli afa pa te tan e tu tui tak tak tam tak awa thon ta thin ani alo india mangein sako papa te tan chuan lekha thon a thon tel thin boka sakole afa pa ten asinai e tu le lekha thon te an lo mo chuan an lo lom thin hle maya thei hai kong hnuaya thu in e tu te chu tui ti takin an eya asina in lekha a thon te chu lim takin an chiar ho thin bokani adinai chuan adar thalang ke chu angai hlu ema thileng ke mai chu dar thalang awanga ani ni ti asia a ma se tu ma chuan dar thalang ke tangin asinai chuan thil sia thena te thil siam thiam thena te ani ni ti chu an shreng reng lawa
darthlalang chu angai hlut em awang chuan silpuan nem takin uluk takin atuam tha a ada thareng thin ani kumte alo ve le hnu chuan asinai po chuan pasalte nei ve in ama chuan fate alo nei ve ta a afanu chu alo lem ve ding hnuah chuan asinai chuan afan hne na darthlalang ke chu lan chung ve le in uluk taka engkol turin a hril ve le ta a darthlalang ke chu darthlalang naran mai anilawa thuruk in thukte po hai chuak vek theya chuba ka ama nge po darthalanga chuan in hmu in atan ala tangka hle don ti a hril ve ta a afanu chu darthalanga chuan ain en ve ta a ani po chuan darthalanga chuan ama hun tur te chu hmu in anui varvara ani po chuan darthlalang chu angai na ve ngal hle mai ani thil swati le thil diklo hi thuplen thei ani ngai lawa atir maya sha chuan ni lo ma se anwa lo lang chuang le nge nge in ati tu te chunga chuan thil thalo alo thin len ve le hun a thin ani midik le rin taima le ngil nei ero chu atira annun te o mangin lang lo ma se dik taka annuna wang le pathian an ri wang te midang te chunga thil tha an ti thina wang tin an chunga thil tha alo let ve hun alo le nge nge thin bokani ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka chwele e tuna chuan pathian thu thiang hlimi elangai thla ho liang u sam number pakwana thu hi kadu bik lai chang kala chua kanga ngundewin in langai hlawe do nia chuti chuan lalba chu ne chana twar te tan chuan kulbing sang alo ni anga mang an huna te chuan kulbing sang alo ni ang ti chuan iming shetu te chuan an ringang che nang zungin lalpa nang ma jung du te chu ikal san ngai chi lo miswak swal te chu si ola an kir li ang namtin pathian thengil mangjung te nen chuan pathia te chu thengilin anum fo lawanga rethei te be sena chu kum khwa chuan abo hek lawang lalpa hian ama du em tu te ama be se lat tu te alama jeru dik tang pu tu te hi ayan san ngai lawa an mang an na a tampui thina an be se te ati thlon ngai lawa chu wangin lalpa be se lat tu lalpa ajin nang khat lat tu lalpa du ngoi tu kan ni chuan lalpa ni kan chung chai na ti hi min chan sak zel do na ni